Pu Lalzamliana Khankawn tawnhriat kan ngaithla thei dawn e. Tun tum chu Savawmina zuan dan chanchin te, Sakeina zuan dan chanchin te kan ngaithla thei dawn ni. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Zam chibai le. Chibai chibai. Hei inkawmna hun kan han nei thei dawn a, a lawmawm hle mai. Chuanin tunah hian khawi khuang a inawm? Khankawn a. E, a nih chu a lawmawm e. Chuan hei in tawnhriat te hi a ngaihnawm thin a, i tawnhriat te hi hei inkhua hnen atang te kan hria nual a, pui mual a i thil tawn ang chi te thil hrang hrang kha awm thei a nia. I khang ang chi te kha maw hriat kan han chak a, a hmasa berin kan han hriat chak chu hei mi hian an sawi a, Lasi nen te hian inkawp thin ni te hi kan hria che a. Khang chanchin te kha a bul deuh deuh atangin. Chanchin a ngaihthak awm dawn khawp. Lasi chu chuan hmel tha lo ang tira. Ni e, engtik atang nge inkawp tan, inkawp tan dan kha a bul deuh hlek atang khan min rawn hrilh chho dawn ami? E a Lasi hi maw? Kan inkawp dan chu maw? A mak lutuk ti hian min rawn bawh ka mu lai hi maw? Aw. Khan min rawn zem zel a, a buai thlak tuk. Keimah zawk ka buai. I ram hi riahna tihna a ni. Aw. Keimah zawk maw min rawn bawh zel a, min rawn ti buai nasa lutuk a maw. Aw i Lasi bula awm kha i duh vak lo tihna a ni maw? Aw duh lo. E khai, a ni le. Khang khan sa ten pe cheu em? E van nei thil ah chuan pe zel e. Khai. Tih chi leh lawisi ve chu ti lamah chuan. Aw pen nasa lutuk. A ni leh in in intawn hmasak ber dan kha engtin nge intawn dan? Aa ka zan mu laiah khan an kal tawp mai. E ramriahna ah. Aw. Ehe. A ni leh chu chu amah chauh nge thiante nen? E thiante hei naute naute ang te hian rawn a rawn keng tauh mai maw? E khai. Umm ka mu lai kha maw? Aw. Ka pum chungah te hian rawn chuang nalh nalh hlawm mai. Ehe. Aa Lasi ah pawh Lasi nuthlawi ni ngei mai. Umm a rawn huai hnem lutuk. Umm umm. A nih chu chu in inkawp rei em? Maw? In inkawp rei em? Aa i kei chu maw silai khan maw kah mai ka tum maw ka hlau maw. Kah mai kha ka tum a an tan chhe vek. A nih chu a pui hle mai. Aw silai silai chuan hlau lutuk. Aw aw. A mak. An hmel chu hrang tiraw? A hmel tha lutuk. A nih leh hei a hring a hran ang hianin in inhmu zing em? Ai, lehlam an hawi zel. E, a nih chu va mak ve. Aw aw. A i in in be ve. Pian ah chuan maw? Pian hmel tha ang vel khan ni. Aw. A nih in in be in in hawi zel. Uti bai ti. Hnung lam an hawi zel. In in be ve lai em? Aw, min be thu. Umm, enge an rawn sawi thin chutah chu sakah tur kan pe che ten ti thin nge? Aw, a, min rawn pe maw? Hei, sakei te, savawm te pawh maw? Umm. Mahse, kei chu ka van duai nge ka van nei lo pawh ka hre lo a, sai chu ka lo kap pe nual a, ram ka vak tam maw? Umm. Savawm na rawn zuan chung chu ka hlau ve khawp mai. E, ngaw rawh, a bul deuh hlek atangin kha kha engtin nge a rawn zuan ringawt dan chanchin te pawh kha maw? Aw, Ram chhuah dan tawh atang khan an tan la. Aw, sachana tur ka zawn lai khan emaw lei lam ka en lai nia. Umm. A rawn zawng ta thut sia. Tah khanin kan bawk a, min zawn kan ta. Ka kap nghal thuai mai. Heu. A tlu hual. Kap. Kap fu lo deuh maw. Aw. Ai min rawn bawh chilh tawh lem lo a. Aw. A va hlauh kawm duh dawn ve. Kan chho leh a sunhnu chan ah ka ka ti a. Sunhnu ka en leh lai khan maw. Sakei kha rawn kal leh a kei lai. Ka khan ni rawn zuam leh thut mai a kan kap aw ka kap a ka kap hmasa maw. Min rawn zuan leh a thlang lamah ka thlang si a maw. Chu chu. Kan tan leh hram a. I kap thu em? Aw a pumah chuan ka kap. A thinrim khan rawn zuan a maw. Aw. A va hlauhawm duh dawn ve aw. Umm kan kap nawn leh tur kha ka ti tawh sia silai mu ka phawrh lawk thei si lo maw. Umm a nih chu a khai a hlauhawm dawn em mai. Chuan sakei pawh chu a insa seng ve mai ta tihna a ni maw? Umm ka chhui ka chhui ngam tawh lo. Umm. A nih chu. A nih leh maw? Sihpui muala i thil tawn kha a bul deuh lek atang khan min hrilh teh. Sihpui mual maw? Aw. Ka tawng ve khawp mai. Aw. Phal chang te maw? An kap a. Aa thi lovang thian te u ka tia paruk in a hnu an zui a maw? Aa thi lovang ka silai mu khar in awm lo em mai. Mahse in zui dawn chuan in ring tawk lo ka tia. Silai mu thun vak lo ka tia maw? An thun vek a. Pahnih kan lo chan khalh a maw? A thi tur khan an um tho a, sum sari nia. An an um tho a, min rawn su tep alawm, ka nau phei chu a thingbul phen ah thu rawh ka ti a maw? I pawh thingbul phen ah ka thu tawp. Khai. Tuzing kap hlum ta. Aw, Marthi pa kha um bi zo tei kom kha maw? Aw. Aw kha ni. Thingbul phen ah thut tur ka te maw? Fei hian ni mai, hmanlai fei. Maw? Aw. Fei ki bar pang chiang khan mai sanghal Thawk cu maw? A cak hle ni maw? Eh, hlauhawm tuk. Anih cu. Anih cu lo cu ngal cang hliam han bei te la nem. Ngal cang hliam hi an vang khop me maw? Ani le savam hliam. Aw, savam hliam maw? Eh, thang le khan maw? I ron kom to kha. Aw. Amah nih hin kan ram bak maw? A huk tuar tuar mai maw? Cun ka caan ah tang ka chuk thla ka tlan thla hnga la. Min ko min ko wa ka ei duh lo. A chan cu savum kha nan ron deng ti kha ka hlau ve tho. Lai thir king maw? Lai thir khan tak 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 ama kha ka pan thla ta ni cu. Khoi ah enge ka ti a caan ah pawh lo chuk ngam lo. A caan ah lo thu reng kha lo nia. Ran chu ko le ka ti hei eh hei a thi thang te pawh a tha e a thiang ka tia. Mahse a caan an thang ngawk ah khan kawrte hi a um maw? A kan lam pawh lo hmu lo a hlau tuk kha. Ehe. A va buai thlak ve. Aw, a hnu kan zong kual vel a maw. Kan en vel a, a hei thangam hi a kal a ni hi, hetah hian a kai chho ka ti a. Zan ah cun sui lo ngaw ka ti a. Aw a ti mai a ni pawn maw. Ana tu kan sui su a lo thi reng ka lo ni. Aw aw. A zan a zan khan sui tai la ti rawh. A kut vei lam pawh khan chelh lo ang. Chu chu pu thang a kah thei da ni. Aw hmun thum a lo chawi. Ani chu. Eh khai savam liam thei chu lo awm em mai a. Ani a tukah khan in va chhui leh em? Aw a naktukah kan va hmu. Sum sarih. Eh eh lian hle mai bawk sia maw? Aw. Ani chu. Ani leh maw? Aw. Hei chhun leh zan pawh sawi lova ram chhuak thang kha in nia. Khangah khanin ram huai thawm ang chi te hi in hre thin em? Tunah rih chuan ram huai hi a awm tawh lo. A nih leh kha i savawm hliam hrang hrang te kha in bei thin anga savawm hliam nge sanghal hliam beih hi loh awm ang. E an hlauhawm dun khawp mai. Aw. Sanghal sanghal phei chu maw? Aw. Mana ka ka pawh maw? Chhun deuh mai tana chho zawngin a lo thi. Tum sarih kha maw? Murei chang tlat. Ani a thih hma pawh khanin zukal lang chuanin lo beih che kha tum rilru tih kha chiang reng mai maw? Lo reh chan daih. Ani chu ni chu. Chuanin saza ang chi te hi inkap thin anga. Engtin nge saza hi ve a harsa viau nge? Kham pang a nia. Aw. Saza chu maw? Aw. Ui phei chuan um sengin an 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 ui phei chuan hau lo tuk. Aw. Khang kha nia. Nang an let thin. An khek Hei khek khek an ti hi maw? Aw. Um ila. Aw. Nang hei ve ta. Ta che khan in kei kei ni tan van nei na. An a chal dar ah. Aw aw an ni mai. Kha khan le thung. An an huai sa ve deuh hrim hrim tihna ni maw? Aw aw. Enge eng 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 nge sa nge mihring nge Nung en let. Eh, an fiah ve ngei ni. Aw, fiah ngei ngei. Ani leh hei sakhi te, sanghal te kha in kap thin a, sa hrang hrang in kap thin a. Khanin hei khami tuma ka sa kah kha chu mak ngawt mai tih ang tur chi hi awm ve em? Awm ve e. He ngawr chung te chu. Sanghal ka kah tum, sanghal ka kah tum phei chuan maw? A ngek ropui i kel be ang hian. A fa mak ve. A chhip ah ka kap sia. Aw. Kel be ang khan a be ropui tuk maw. A fa mak ve. Helai hian kel hi a rawn suk si lo ka ti a. Sanghal le ani tih ka chiang ropui sia maw. Keimah pawh ka inhlauthawng zawk lo. He ngaihṭhat lohna rum rum tur nih chu. Voi khat an zuang an per mai chu a thi 12 hnuah an zuk tum chu a thi tawp mai. Eh, chu hliam chung pawn la zuang thei hle mai tihna ni maw? A thi a thi a thi na tu hmun kha an deuh mai in ka hria. Aw aw. Ni chu. Eh khai aw. Ani sakhi hi i ka angah khan khatiangah khanin hei a thi tawh a ngaih tho leh ang thut te leh mak ang chi deuh deuh te pawh kha awm thei tlat. Khatiang te pawh kha awm thei tlat a maw? Mahse maw? Aw. Khatiang kha thil awm thei ve nia maw? A, a hnuah kan han chhui a, an lo thi ve tho tho bawk sia. Aw aw. Khai aw. A nih hei nghal chang te sanghal ang chi te khatiang in chhui in kah dan chanchin hrim hrim te pawh ka hriat a chak awm tlat a. Umm. Sanghal hi maw? Umm. Pahnih ani chu ka kah tak. Panga ka kap maw? Pathum an tu lo. Kan in tong hnai thei tuk. An hlauh awm em lo an sangari tong to noi chi pon lo a. Aw aw. Ani. Nge fei a sero. Aw i lasi te kha in in kawp kha i in in kawp lai vel in in then hnu vel khan nangmah kha i lungleng ve em? Aw leng ve. A lunglen thlak ve dawn em mai a. Umm lunglen thlak tuk. Aw aw. Mahse maw. Aw. Tian ka tawngtai a. Lasi khan min rawn pawl duh tawh lo ta nih chu. Aw. Rinna in ka kal tawh tlat mai a maw. Aw. Ka kha lasi hian min rawn ngam tawh lo. Umm. A nih chu nih chu. A mak lutuk. Tawngtai te kha chuan an hlau dawn hrim hrim chiang sa a. Ramhuai che khat khan ni ve mai ang aw. Yeah. Aw. A nih leh hei saza i kah te maw, sanghal i kah te maw, savawmah te maw, nangmah han bei let ang chi te khan awm em? Keimah chuan ka la awm rih lo. Umm. A nih leh hei hian i sakei kha kha i kap tawh a, i khami sakei lo kha han hmuh dang ang chi, i kah hman loh pawh ni se han hmuh hrim hrim ang chi ni em? Umm, a kal liam thuak ang chi kha ni. Aw, aw. Aw, tia ka kawng eh ang kawng kal liam ang khu tang deuh chan mai. Aw. Ah. A la awm ve riau ang sakei hrim hrim hi chu maw? Um um. A hniak. Mahse, heng te chu i ti mai ang sakei chu maw? Um. Kan inzah tawn tiraw? Ni che e. Um, kan inzah tawn a. Mihring pawn zah ve lo sakei chuan maw? Nia. Eh, tin anni pawh hi an hniak ringawt pawh kha hlauh awm ve ni hmalai te kha chuan maw? Nia. Lo awm deuh mai a nia. Kha lamah khan sazuk te in tam ve em? Sazuk maw? A kan khaw ramah hian a awm lo a, khutah ang lo Zawlsei khawbung hemui hian Tangkawng Bangla khuan a awm. In veh thin em? A kan ti ngai lo. E e mi ram a nih vang mi. Ai kan ram ah. E e a nih chu. Tin hmanlai hun te kha nia ka silai kha tha lo bawk ang a maw? Marthi pa aw Marthi pa hen maw? Aw. A um thin a mahse tha chak tawh lo a hei. Biruat a khan maw? Um um. A um pha chiah tawh lo ni hi. A nih chu nih chu. Hei khawbung zawl sei nen kan ramri ah hian maw? Aw aw. Kan khua a ram ah hian an buk maw? Hi tak hi chu kan zuk bei khat khawp mai. Aw aw. Ani tak chu. Ani le hei zawng ang chi te hi i bei ngai em? Zawng maw? Ah, zawng na chu maw? Pathum che ka la kap. Eh. Ani chu in in chhuak rei lo ve bawk a maw nang ni chu? Ah, zawng sawn fing lutuk a maw? Aw. An ni ve lutuk ang. Lui kal lampang te. Lui lam a. Aw. E tio a ka thi tep tawh a ka kal ngam tawh lo. E ngaw rawh. Chumi chanchin chu han ngaihthlak a chak awm riau mai. A bul deuh hlek atangin. Aw ta maw. Aw. Zangtlang le thekte i tio an ta maw. Um. Ta cun zun khat kan riak maw. Um. Lian khang hi 35 kan zar a maw? Tlai ah. Cumi kan ven le cu khei a ti hna lam ah he tah i a ro tui a rong tian a tlem a tlem ah min min lian ti ti a kan tlan chuk hman. A va hlak om dawt ve. Aw he tah zo khuathar ram rang khan tui kha ram din na sar tuk maw? Ani chu lo om ve ko. Na ruah sur si lo wa. Aw aw. Tu saha pon om hman pal ve. Ke jing a kan man. In man ṭeuh man tho lam cu. I kan zar lai ah khup cun kan dai kha maw? Na ron thleng kan en le ti. Thi lo chauh cu nih cu. An tlan chuk man pahnih kan ne maw? Aw aw. Pa nei kan ne maw? Ani dah cun lipui dam pa la pan deuh deuh. A a a a ti ti meng hei a rilru ha a buai thut. Aw ham hai ani cu. Aw aw mai ka ti khan ani cu ka pot chuak zo ko maw ti thil thim lo ve ve ka mi bok sia. Ani le hei ramriah a lo thlo te mo le da siam te mo ramriah chungchang ah te Ramriah lai te khanin thawm dang ang chi, thil mak ang chi te kha in tong ngai em? Na keimah cun maw ka tong ve ngai lo ah tam tak hin ka tong hian tiah maw? Ah tong ve lem lo maw? Mahse hei hla deuh deuh ah thawm riang deuh te cu hriat cang cu um ve tho. Aw aw. Ah. A lo theih lo kha te ka cu maw? Ah. Ram chuak tam ni bawk sia. Thing tu rui rui ang chi lung ama. A chim maw tiang vel te kha khang te cu hmun dang umnak tang kan do hre ve thin. Aw aw. Ani tak cu. A hlau zawk ah hin ka hlau ve lem ru maw Pathian sara. A ri rui rui me ram huai nge ni nga anak tuk zinga han tho hian a tu mi han ti la ra la mi khan si mo. Engmah kan bo hmu tak tak bok si ru. Thil A rui thil mak khi cu um ve lawm. Savam ka kap tu kha maw? Aw. Ka silai kha a lo thalo tuk a. Kan tin vang vang kan kap kha tluk a ti maw? Aw. A chu puak lo vai khawl kha ka silai man khan. A ka poi ve le. Aw, ka silai man kha khawh tha. A thinrim tuk kha. Ah, vo i um em. Amit amit man te po a to te reng in ka ti mo. Tlauh an ti cu mo. Ka thet don lo na si mo. Ani cu mo le aw. Silai kha khawh tha top mai la mu chan na hmun tang ka thinrim tuk kha. A thinrim thlak kong sira oh kong sira lungtum tu na neng reng ka ti. A dik che lo. A ti tur ber pawh ti thei lo chu maw? Bang tha o. Ek i duh tawk to du mi. Ka hre nang nang ma duh tawk khai tum min ka hria. Soi tur ala om chuan ala soi thei zel tho. A a le le. Ani le o. Eh ole ole. I tong hriat te ngai nom kan lo mu tuk o. Ole.